Awle thlirtute chibai vek ule. Tun tum hian Isuanen program kan lo thlir ho leh dawn a, tun tumah hian Pathian hun tha tak mai min pe leh a, helai hmunah taksa ngeia Pathian thu puang chhuak thei tura min puitu Pathian awmpuina kan chan avangin Pathian hian a lawmthu kan sawi a ni. Awle, tun zainah hian kan thupui tur atan pawh khan chin a ka rawn sawi tang khan taksa hlanna tih taksa ngeia Pathian chawimawi hi engtiang takin nge a tul tih te kha kan zir chho dawn a nih chu. Taksa he ka taksa hi Pathianin a lo ngai pawimawh reng em tih kha kan zir chho dawn a ni ang. Aw Pathianin mihring min siam danah khan thil pathum anmahni ah khan kan anpuiin mihring i siam ang u an ti ta. Anni ho kha tute nge ni kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an ni ta a. Khang ho khan an anpuiin taksa pakhatah minung pathum taksa rilru thlarau kha min siam ta ni chu. Chuta min siamnaah chuanin kan Helaiah hian Pathian thuah hian a inziak a nih chu lo lo chhiar chin ila. Rom bung 12 chang khatah khan, Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin Pathian lawmtlak ni tur chuan enge kan tih ngai? In taksa chu inhlanah ka ngen a che u, a ti. In taksa, he ka taksa hi maw? Hei taksa khawvel a awm ka nih vangin ka taksa chu Pathian tan, rimtui atan ka hlan a ngai a ni chu. In taksa chu in hlan a ka ngen a chu, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni ti. Chuti nih chuanin ni leh helai let leh lawk chin ang. Rilru in rawn ka bawl them. Aw, helai hian in atangin rawn ti ta ila, tiraw tun tumah pawhin helaiah taksa in rawn lang lo ta ila, rilru in rawn rawn bawl ta ila. Ka thusawi pawh in hrethiam lo ang a, chuan chu bakah Pathian thu taka pawh in hrethei lo ang tiraw? Rilruin rawn ka bawl thei lo phawt. Ni leh thlarauin rawn ka bawl thei ang. Thlarau ka ni si lo a tiraw? Nangni pawh thlarauin in awm bawk si lo a, khalah khanin thlarauin rawn ka bawl dawn ti ta ila, engmah ka taksa chuan a ti tawh dawn lo ti ta ila, a ni thei lo. Ka rilruin a ni thei bawk si lo a, mahse khalaia Pathian ina min beisei in taksa chu inhlanah ka ngen a cheu tih kha maw Pathian ropuina turin he ka taksa hi taksa nei khawvel kan a nih tlat avang khan taksa in tunah hian rawng ka rawn bawl mek a ni. Engtin nge kan kal zel dan turin in thlir zel ang? Aw, helaiah hian taksa rawngbawlna Mizoramah chuan te te han ti ila, a langsar ber taksa rawngbawlna chu inkhawm hi ni. Hallelujah, engtin maw? Inkhawm hian maw? A chhan chu en teh u, helai milem ka rawn dah ho ah hian tunlai hian Covid 19 a leng mek a ni tiraw? Covid 19 a leng mek a, kum hnih bawr vel chu kan in lockdown a, inkhawm pawh a mumal hlei thei lo. Chutah chuan maw kan hei nge hei ina awm tur khan thenkhat hi chu min home quarantine a, kan inah kan tum selel tuk a, chulaiah chuan in awm tleina tura tam ropui mai si hei a lem hi en chin ula maw. Kan mit te hi maw a ni lo lo hi lo thlir thin a, helai Psalm number 119 chang 37 na pawh hian thil engmah lo mai mai en lo turin ka mit Mi lak tir la ti maw thil en hei ho mai mai hi ka lo en thin anih chu mobile ah te khan i kawngah te chuan mi ti har ang che ti ta zawk anih chu maw chutiang tur chu ni ta a ni. Mahse covid 19 a china kan sawi tak ang khan kan taksa hi khung bein a awm a, khalai karah khanin nasa takin media kal tlangin aw kan in awm tleina tur kha thil tam tak kha mu chung ten kan lo en a tiraw kan in awih ber na a ni a, tunlai phei chuan naupang pawh kan awih tawh a ni tiraw nu leh pa ten a thil dang kan tih theihna tur chuan kan mobile kan pe kan fate tikhanin maw games te an lo khel a an duh duh te an lo ti thin a ni fifa te pawh an lo khel a tiraw avan warcraft te pawh a ni khatiang khan Kha kha ka mi hmang khan ka in awm tlei tir a, kan lo awm nuam laklawh tawl tuk a kum kha covid 19 chawlh lai lawk a tam lutuk a kum hnih ngawt mai khawvel hi tih tih chawlh a awm avang khan chulai chuanin thil tam tak kha a effect kha a lo awm ta thin chu a ni lo zawngin chutah chuan maw Pathian khan khang a Pathian pawlna te kan va nei peih ta lo a ni chu. Biakinn a va inkhawm na te kha aw kan peih ta mang lo a ni chu. A mak lutuk kum hnih kan inkhawm tawh lo a, chuvang chuanin mumal in kan inkhawm tawh lo bawk a, e tun tum chu ka taksa ngeiin ka va inkhawm tiang tih kha. Kan awm peih ta mang lo nih chu, a chhan chu kan lo awm nuam laklawh tawh lutuk a, aw inah kha kan lo tawm rei tawh lutuk bawk nen khan chu taksa va inhlanna tur, Pathian hnena va inhlanna tur khan eng nge kan tih ngai inkhawm tur kha chuan tiraw inkhawm tur chuanin maw tlema zahawm ve deuha in awmhmun dress tawp ni lo kha kan inkhawm thin avang khan inthlak te ngai a, maw kan awm nuam sa lutuk atang te khan kan thawh te ngai a, tin aw khalah khanin Taksa va inhlan kha ngai ta thin chu biakinah khan a van harsa, a van peihawm tawh loh tak tiraw. A chan chu helaiah a ai nuam sa zawk in awm tleng tur kan neih that tawh vang khan kan taksa chu inthawihna nung leh thianghlim ni tur khan Pathian min beisei la khan ngawro kan taksa chu ni lo phawt mai rawh se kan ti a. Maw kan rilruin rawn kan bual theih si lo, kan thlarau khan maw Pathian hnenah khan kan enge kan va inhlan thei bawk si lo ka Pathian chuan a phut a chu kan taksa kha nih tlat avang khan chutah chuanin a siamtu hi kan ti lungawi lo ang tih hlawm thin a. Pathian chuan tihian a ziah chhunzawm a ni chu maw? Nachin ami kha Rom bungsaw pahnih chang khat a nia, chuan a chang hnihna ve thungah chuanin tihian an ziak a nih chu. He khawvel dan ang hian awm suh ula ti, he khawvel dan ang hian nachin khan kan hmuh tawh kha. Tiraw he khawvel dan ang chuanin maw nuamsa takin Inah a mut der der thei alawm maw? Duh tawkin game a khelh thei alawm inah khan mobile te, laptop te maw kan tlang khan. Chuan Pathian duhzawng eng nge kha number one ah chuan a tha a ti phawt thil tha tih phawt a ngai anih chu. A tha leh number two hi lo en chhin ru aw. Lawm tlak min an lawm em maw? Pathian lawm tlak a ni em? Pathian hmaah kha ka awm dan kha lawm tlak a ni em? Leh that famkim a tha em? Ka thil awm, ka thil tih te kha a tha em? In lama ka awm dan te kha maw Pathian tan khan eng nge ka va inthawina, ka taksa i va inthawina kha a thianghlim tawk em? Kha thil pathum chu maw a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan a ti maw? Kan lo hriat fiah theihna turin kan rilru chu a thar lo awmin lo danglam tawh zawk rawh. Tiin Pathian chuan min beisei ni chu kan rilru te kha maw helaiah kan inkhawm laia i enge rilru dang daih kan lo put te kha an lo mawi tawh lo ni chu Pathian tan khan that deuha ka va awm a ngai ta Pathian hmaah chuan taksa inthawina leh rilru thleng pawh khanin rilru thar rawn pu tel rawh u ti ni chu Pathian chuan Rom bungsaw pahnih chang hniah chuan kal zel ang. Chutah chuan hei kan lo engtinge hma kan sawn ang tih chuanin Tirhkoh Puala kha entawn tlak khawp in ka hria hei kan rawngbawlpui pakhat hianin Tirhkoh Puala policy helaiah hian a inziak a, a eng te, a var te, a sen te ah hianin thil thu inthup ruam a nih chu. Tirhkoh Puala policy chu umm helaiah hian kan chhiar cheng a, hram hram tih te maw pakhat lah chuan hram hram tih te, Fan fan tih te, ṭal ṭal tih te kha maw helaiah hian a awm a nih chu. Kan taksa pawh kha tichel turin maw, kan taksa pawh thunun turin Pathian chuan min beisei a nih chu. Engvangin nge hetiang chihin hei Pathian thu ania sipai ho hianin an lo tih ṭhin. Hei Navy Seals ho te kha kan hre nga maw Osama bin Laden va kap hlum thei tur khanin An train nasa lutuk, an taksa te kha maw hrehawm nasa tak a nge hmang khanin an lo thunun thin a nih chu. An rilru hmang te khan an lo thunun a tikhan chutiang anga kan taksa chu keimahni thuhnuai a dah thei tur khan Pathian chuan min beisei a nih chu maw. Chumi ti tur chuanin tirhkoh pawla policy ṭalh ṭalh, fan fan leh hram hram tih hmang te khanin heng Hmang khanin kan hmaah khanin enge lockdown pawh min lo lockdown rei tawh maithei, kan taksa kha a lo chhuak peih tawh lo maithei. Amaherawhchu chu Pathianin kan taksa ngeia Pathian hma va inthawih tura min tih vang khanin heng policy te hi kan hmang dawn a nih chu. Ṭalh ṭalh, hram hram, fan fan tih te kha kan apply ve nga chu maw? A tawpna bera Korinthon khat bungkua chang 25 inziak chu maw? Intihsiakna na chuan a ti, hemi hi intihsiakna angin a rawn teh khin a nih chu maw? Khalaia inthawina nung kan neihna tur khan intihsiakna na chuanin a bei ṭal ṭal apiang te maw? Khatiang a bei ṭal ṭal apiang te lo en leh zel ang. Apiang chu engkimah an insum thin a ti. Maw? Pathian tan khanin kan lo insum dawn a ni. Pathian tan khanin enge kan lo inkonsen dawn a nih chu maw? Thil tha lo kan lo seng lut lo anga khang mobile ho te khang thil tha lo rilru enge helaia. Tlema sexy deuh hlek te kha maw kan lo insum ang a, anni zawngin Lallukhum chhe thei kha an hmu a nih chu in khawvel intihsiakna pawh khan. Mahse keini erawh chuan Lallukhum chhe thei lo maw Pathian hnen thleng chho turin leh thlarau bo seng lut tur khanin kan taksa chu kan tih chhel a ngai, kan lo intih fit a ngai a nih chu Pathian tan Hallelujah. Kan keimahni kan intih fit loh chuanin keimahni taksa inthawina te kha kan ngaih pawimawh loh chuanin kan hmabak chu Kristian thatchhia maw thatchhiatna khanin dawng dana min hruai lut anga chuta tang chuanin kan thlarau nun pawh kha nasa takin tih danglamin tih chhiatin a awm dawn a nih chu. Umm kal zel ang. Helai hian Psalm ziaktu hi Lal Davida hi ka fak khawp mai a. Psalm number 22 chang khatah chuan thian a ziak a nih chu. Hmanah khan maw Lal Davida kha an lo sawm ve thin reng biakin a inkhawm tur khan Lal Davida chuan tihian a ziak a nih chu, Lalpa inah i kal ang u, ka hnena an tih lai khan ka lawm a ti tiraw. Keini chuan engtin nge ni, Lalpa inah i kal ang u, ho i va inkhawm ang u, ka pa ten maw, maw ka chhung ten emaw, ka thian ten min lo sawm ta, ha ngaw rawh vawiin chu ka ka nuam vak lo a, maw chhuanlam bag atang khan chhuanlam hrang hrang kha ka han phawrh tan ta a nih chu. Mahse, Lal Davida ve thung chu engtin nge awm kha? Lalpa inah i kal ang u an tih lai khan kei chu ka lawm a ti maw? A zuang chhuak in ka ring a ni maw? A chhan chu amah khan kha Pathian kha a ngai a, a taksa in thawina kha a ngai pawimawh a nih chu. Helai Bible ah hian kan chhiar chhunzawm anga Psalm number 84 ah hianin ti hian a inziak a nih chu. Lal Davida khan biakina an sawm lai khan a lawmzia mai piah lamah khanin Al Davida khan thik te lo nei nih chu. Chung te chu kan chhiar chhuak chin mang aw. Psalm number 84 na khan a inziak a, Aw sipai hote Lalpa, i in i awmna te chu a va duhawm em a ti. Maw Pathian awmna chu khawlai kha biakin a ni. Tiraw? Kan nun hian Lalpa biakin hung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni a chauh phah hial a ti. A va han ngai ngawih ngawih tak tiraw? A taksa inthawina kha chu a ngai pawimawh tawp tihna a nih chu. Khalai taksa inthawina nei tura biakin va kal kha maw a chak lutuk a, a chau hnawk thei a nih chu. Khatiang em em a han chak chu maw a turu ngawt ang tiraw? Lal Davida khan a entawn tlak hle mai. Pathian biakina kal tur khan maw A chak a chak lutuk a, a ngai biakin kawt lai te chu a ngai em em a, a ni a chauh phah hial a, ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah hian hlim takin a au chhuak a, Aw sipai ho te Lalpa, ka Lalpa leh ka Pathian, i maicham ah te chuan chawng zawngin bu an chep a, a ti, chawng zawngin a maicham ah khan, tiraw hmun thianghlim ah khanin chawng zawngin bu a chep a, vamur pawhin bu a nei a no dahna turin a ti. I ina awmte chuan eng a thawl en ang chuan fak fo ang che tih kha a ziak a. Chutah chuan maw Lal Davida khan maw thi ka nei nih ta nih chu. Pathian biak in hung chhung kawt lai khan awm reng a duh a, mahse hmanlai hun lai chuan in puithiamte bak kha maw mi thianghlim inserh hrang ho bak kha chu khalai hmun thianghlim a va awm kha a remchang lo nih chu. Mahse Lal Davida kha chuan in maw khang chawngzawng te ho te Chawngzawng te ho te chu mai bakah maw bu chawngzawng khan bu va chep a ni chu biakin chhungah khan a van van nei bik tak a ti nih chu. Chuan chu mai bakah vamur pawhin bu a nei a no neih na turin a ti chu chawngzawng leh vamur pawh kha a thik hial a nih chu. A hma khan a ti nge a awm kha biakin hung biakin a kal a chak lutuk a a chauh phah hial tawh hnuah khan chawngzawng leh vamur kha bu an neih bik avang khan Pathian biakin a an awm reng theih bik avang khan enge Lal Davida chuan a thik ta a ni chu Lal Israel lal meuhin a thik a ni chawngzawng leh vamur kha A chhan chu Pathian biakina an awm reng thei avang khan a van tha tak. Chu Lal Davida chu inkhawm turin va sawm ve ta la, tiraw helai hian a ziak chiah lawm, Psalm number 122 chang khatah khan Lal Davida kha, Thianpa, Davida, luka rawh, va inkhawm veng hmiang va ti ta la maw? Isua chu, Lal Davida chuan maw, Aw, yes, a rawn tih nghal ka ring maw, a phur ngawt ang amah kha, a hnenah an tih lai khan ka lawm a tih, lawmna a rawn nei ta a nih chu. Pathian biakin a ngai ngawih ngawih a, a chauh phah hial a, chu a taksa chu a inthawihna chu Pathianin a lo pawm nge nge ang, lawm takin Pathian biakin a pan thin a nih chu. Ka entawn tur kan van nei tha tak em tih kha kan sawi duh ni sela. Tin, helaiah hianin min thlahtute zinga mi hei min thlahtute ho hi min lo en sak chhin ula, hetah ka pa te lampang, ka pa nu leh pa te lampang hi min lo en sak ula, ka pa pa hi hemi chanchin hi sawi ka chak em em in zena hian enge ani chu kum 98 mi niin ni kum hmasa khan a boral tawh a, a chanchin chu hei a ni a, hmanlai khan. enge huan lo an nei thin e, lo neiin Mizo chuan ei kan zawn thin kha tiraw. Hla takah a ni, hla takah khan lo an nei a, a pa nen an feh dun thin a ni chu. Khatih hun lai khan biakin ah hianin enge chawkidar hran pa an la nei lo. Tunlai chuanin hei nuamsa takin chawkidar te kan nei tawh a, tiraw an ni ho khan dar an lo vua a, tihian engkim biakin a mamawh tur zawng zawng kha an lo ti sa vek a, current te an lo on a, mic te an lo on sa vek a, khan kan inkhawm thei ta a ni ta. Mahse hmanlai chuanin khatiang kha an nei ve ngai lo maw, chawkidar kha an nei ve ngai lo a, chuvang chuan a inpe piang kha A inpe piang kha enge khalai hmunah khan chawkidar hna kha an va thawk ta thin anih chu. Chu ka pu chu mi inpe an awm si lo a ti a chanchin kha ka zawhna ah chuan min hrilh ta. Mi inpe an awm mi inpe duh an awm ngai si lo a chhan chu nilengin lo ah hna an va thawk a an hah lutuk a mahse haw hma te ngai thin a chhan chu zanah inkhawm hun timing nei mumal taka hun an ruat thin avang khan chuanin ka haw hma a ti Chuanin ka va haw a, inah ka va inthlak a, ka feh thawmhnaw nei khan maw thawmhnaw te induh uluk thei deuh mai, Pathian biakina ka kal chuan tawp deuhin ka kal lo ang, Pathian biakinah chuanin a fai thei ang berin ka kal ang a tih kha a ni a, hei a amah ang rualpui inthuam tawp deuh hlek a hmuh te hian a ngai thei lo thin e chu a chhan chu Pathian hi a ngai pawimawh tawp a, kha a biakin hung chhung kawt laia a luh dawn pawh khan a thianghlim thei ang berin a inthuam thin a ni chu. Chuanin ka pu chu a haw a, chuanin a inthlak sawk sawk a inah chuanin a biakin hla takah a awm a, a kal leh nal nal a, chuan chutah chuanin enge hmanlai phei chuanin current kha on mai tur kha a la awm lo vangin Petromax kha an chhi thin a, a pump char char te a ngai a, tikhanin Petromax kha an lo chhi kual a tikhanin biakin dar te kha a lo va vuan in chu. Chutih hun lai phei chuan maw miin khatiang anga Inpe ang chi mipa inpe te phei chu an la hmuh sit hun lai kha ni, mi kha an la a ni maw? Khatia a inpe a, biakin dar te an hmu a, biakin Petromax te an on thin kha mi te chuanin an nuih tet tet thin a nih chu maw? Mahse ani chuanin ti tur an awm si lo vang khan hun rei tak kha Mahni inpekna nen khan chu Pathian biakin hung chhung kawt laia khawsaka biakin enge enkawl chu a lo thlang thin a ni chu. Mahse a thlang sual lo ka ti. A chhan chu hei a tute ah pawh hian biakin ngainatna hi kan thinlungah pawh a la intuh niin ka hria a. Pute chi tuh tha Pathianin tun thlengin Hallelujah mal min sawm a, ka lawm tak zet a, chu chu a ni a, hei khatiang khanin Pathianin khatah khanin chu nachina kum zat pawh ka rawn sawi tawh kha, Pathian biakin hung chhung kawt lai ngainatu, Pathian tana mi inpe ngam, mite nuih mite nuihsawh pawh phur ngam kha khatah khanin Pathian chuanin dam reina te kha lo pe a, kum 18 mi thleng a nih khanin hrisel tha tak khan Pathian chuan a dam hun chhung te chu enge a tih tluan sak a nih chu. Maw hetah thingtlang mi ni si khan Aizawl ah te khanin in leh lo te kha a nei ta a ni. Mi pawn mak an tih khawpin he Pu hi ngati nge thingtlang mi ni si Aizawl ah te in a neih daih theih le te an lo ti a, mak an lo ti a, fing an lo ti a ni. Amaherawh chu Pathian in mal a sawm ve tlat. Pathian khan thingtlang pa pawh ni rawh se, kilkhawr taka awm pawh ni rawh se, lehkha thiam lo pawh ni rawh se, Pathian in helai ah finna a pe a, maw malsawmna hi min pe chak zek zek a ni. Chu chu ni, taksa inhlanna kha, maw kan taksa kan va inhlanna khi Pathian hian a lo ngai pawimawh lutuk a, maw khalai khan chu malsawmna pawh kha Lei leilung malsawmna pawh min pe a, tin hriselna pawh tisa pawh khan chu malsawmna rei tak dam theihna kha min lo pe a, tin an tu leh fa te ah pawh khan tun hun thlengin tun huna helai hmuna ka rawn rawn bual theihna chhan pawh hi hetah chi tuh tha tu ka lo neih tawh avang khan khami kal tlang khan Pathian tun hunah pawh hian helai hmunah pawh min thut tir thei a ni tih ka hria a, Pathian chungah pawh lawmthu ka sawi ni sela. Aw, chu chu ni, ka ti ang chiah khan maw lei leh vana lal ber maw Pathian ni bawk Isua Krista kha a taksa hi a rawn hlan a ni chu. Helai a lemah hian in hmu nga tiraw Isua Krista chuan a taksa ngei kha thlarauin a rawn kal lo a khawvelah hian tiraw a rilru pawn a rawn kal lo a, a taksa ngei khan khawvel hi a rawn rap a, chuan khawvelah A mi leh sa te tlatna tur khan a taksa khanin a rawn tuar a, khawvelah khan taksa inhlanna kha a rawn nei a ni chu. Chutiang chuan keimahni Isua ringtute kan lo inti a nih ngai chuanin Isua hnung kan zui ve dawn lo mi? Isua'n entawn tur amahin a hmut a hnutchhiah tawh a khawvelah hian tiraw? Bible ah pawh kan hmuh kha, entawn tur ama'n entawn tur tha hnutchhiah tawh a, chu Isua zuitu ka nih chuanin taksa inhlanna hi ka ngaih pawimawh ngei ngei ngai. Ka taksa chu Pathian enge hriam hre tan khan Pathianin min hmang zel ang. Chu chu Pathian tana kan rilru put zia tur a lo ni. A chhan chu Isua khan chu entawn tur chu Kross lerah khan min hnuchhia a taksa ngei a lo hlan tu a ni. Thlirtu duh tak kha tunah pawh khanin inchhung lum atang pawh khanin i lo en an mai thei a, mahse i taksa kha Pathianin a phut ve tlat che a, i taksa kha inhlan turin Pathian lama ke pen turin Pathian a beisei che a ni. Lalpan kan thusawi tak te kan za tan Balmin sawmsak ṭheuh rawh se. Amen.